le zanin chu friends paradox hi kan zir chiang dona hei kan sarkarin wine zor aphal dona chu entinge thiam takin kan lo hmalang ti kan lo zir lo ka poimwa rui bur nan te kan man ka chuan a thadon lo chu wang entinge thiam takin kan manang ti kha kan zir tur ania sabera chuan friends paradox hi kan zir chiang dona ni friends paradox chu kan fil fia thei dan tur chuan scientist te mithiam te hian an zir chianga friends roma khuan sathau hei saturated fat kan ti vok sathau ang chi te enge sa lama tanga sathau kan mu ang chi hi eina sa maya chu saturated fats kan ti chu ni ta chu lowa chun unsaturated fats hi lom le a chu thlai lama tanga hriat kan mu ang chi lo ni ta dang lam na chu saturated fat sa lama kan mu chu akhal theya thlai lama kan mu chu akhal ve thei lowa chu adang lam na ania chu tinga chun friend show hian an anus mai hey saturated fats butter kan ti te cheese kan ti te cream kan ti te hey research based we kan ni karon eng lo hi an anus mai chu ti chung chi chuan heart attack hin nei tlem be ni lungnat na coronary heart disease kan ti ang chi hi an feitlem mai a chu scientist an zir chiang ta ni chutan mu chua chu wine red wine big hit ta ni red wine kan ti chu hey grape apple ne nan hi ni ta ni grape apple ne nan uma tuipo asen de urama apple ne nan lo white wine le apple an pai de khang ro ka chu kan soi lo zuna zong kan soi lo red wine big kan soi ta ni chu chunga dinge red wine big kan soi kan tina chan po kan soi zelanga khang butter the cheese the cream the aina sa chung si thau lampang aina sa chung si khan french corn heart attack an nei tlem big chu friends paradox anti elonita a chan beran ngai chu red wine nge wine sen chi sen thami tu na mizoram kan nei cham wine kan ti te le isabella kan ti na lan lama tanga siam ten hi hetiang chi apil ne na ang chi hi ta ni hetiang hi a chan ber chu at ni nan mu chuak ta ni an lo mu chu dan po sang ha chakwa somriat ver khan french ha hei epidemiologist and the hang epidemiologist ho chu nazir chiang tu te mela chung ho chuan an mu chu ania CHDT hi coronary heart disease ti na ni ta ram dang ne na tekhin khan hei western dang sathau ve na sathau ram te ne na tekhin khan friends ram khan heart attack khan weight big mai ni chumi chu anzir chian na chumi ta hetla hian na data en zir chiang du tan tla hian om veka in lo post ngai lo en mayanga ka soi thuak tok don ni ke chuan the role of initial explanation the role of red wine ni ta red wine in na sangam manita ni friends to hey vineyard kan ti enge grape chin la mun nei na sa red wine in tam nam khan lo ni ta chu red wine a chuan enge chu tianga lung na veng thei kan ti chuan resveratrol kan ti hetlaya resveratrol kan ti hi hello ni ta ni hei hin kina po kan zir chiangang resveratrol hi grape pill a chung lam te hen oma khan ena han khan grape han khan kha mi hring tan thalut tuk nge lung lam na te thuak te khatiang tan khan alo thai maya red wine in kha amaro chu red wine kha in vak tur di chuang lo hei moderate wine consumption 2 to 3 glasses per day etita ni khata no ni changa no thum vel so red wine poka into rate tani chuan coronary heart disease heart attack wanga kan thina salu tu te hi alo veng theya chu good cholesterol kan ti HDL kan ti ati sanga bad cholesterol kan ti kha ati hiama chuan kan lung hrisel na kha alo veng tlat theidon ni khata no thum vel red wine kan in khan chu kan hria ta poimo a ngatinge hrisel kan ti na chan po
resveratrol wang hi lo ni ta ni hi grape om chu lo ni ta chu an han mu chuan chu ti ta red wine in kha amaro chu zirchian na sa zok kha nei le an du chu tia wine in ringotina le lungna na lo veng thei do na mi ti te kha zona aron om chho zela amaro chu thil chiang to chu grape wine in na sa red wine in na sa friends chuan heart disease an nei tlem bi kani ti kha a chiang to ta ni chuan friends paradox hi alem mai ni lo mo ti kha 1999 khan Malcolm Law le Nicholas Walt te kha na han zir chiang le a chu ta chuan thil pahni an pu ani friends hian lung wanga lung na wanga thi heart attack wanga thi ram dangai nan lo enge an lo report le mai ni lo mo ti te kha a in hial khan thata ka tan khan an ron ti ta he tla hian time like hypothesis nan te kha ang chi te kha alo om ta kha ka in zir du chun in en du chun tla hian posula han zir chiang ula chuan an zir chiang zel red wine ringot te chu an ti hnuwa khan thil dang ron mu chu bele ta ni chu the Mediterranean diet connection ti hi lo ni ta ni Mediterranean diet nen khan red wine kha aloin kai hnoi tlat mai ni French ho ni lung na heart attack an nei thlem na chan kha Mediterranean diet ta chuan thei lampang te thlai hring te cho bu vai kan tiang chi wheat kan tiang chi te sorghum kan tiang chi te chuan dal kan ti te enge be lampang kan tiang chi te tin olive oil kan tiang chi te po kha alo om ta tin sanga te po khan lo eita a tin arsa te pon lo hele ta a chuan red meat khan lo eitlem bik ta ni hei ati sen lampang ang chi mo bong sa vok sa ti ang chi te po hi niang chu tan mu chu le chuan red wine mai ba ka khan Mediterranean diet khan na sa takin lung nat na hemi heart disease ang chi kha ati tlemani ti kha an mu chuak ta ni tla hian chu nga chuan nan mu chu chu omega 3 fatty acids kan ti hemi sanga thawo om ang chi te chuan antioxidant kan ti na china resveratrol kan ti ang chi te chu bakana tlem wine in ni khata no ni no thum chau han in ang chi te khang khan heart attack mai ba ka cancer la ka te khatiang enge lunglam na rang la ka khan min lo veng ani ti kha red wine le Mediterranean diet khan min lo veng ani ti khan mu chuak ta ni chu heta hian an entai la Mediterranean diet an he chu fruits le vegetables thlai hring le an hma lampang le thei lampang kha an eina sa em mai ni chuan whole grains kan ti bu fai lampang chi te vai mim te wheat te oats kan tiang chi te po kha an eina sa em ba chuan olive oil an ei boka hi an primary fat source an sa thaulak lu ve na ber an thaulak lu ve na ber ani ta ni chuan red meat sa sen lampang hei bong sa vok sa kan tiang chi te kha an eitlem em thung ta a chuan hetla hian wine kan ti apo kha na salutuk loin an in ta ni a inzat po kan hrevek to a chu mai ba ka red wine Mediterranean diet baka cultural lifestyle and cultural factors kalo omle ta chu physical activity nge exer han la na satte ke ya khan kal na sat tang chi te kha US le UK ram dang ai khan lo tin na sa dai zo ka chu wang chuan an lo resale zok ti ka kan refia ta red wine han in mai ba ka khan nge red wine om ta ti wanga han in vak mai ni lo in moderate takin nge atok te in ni khata no ni no thum ba kana khan ta china kan soyang chi zong kha alo poimo ta ni zu kha wine te chu ni lo wa I so te poina in ve thawa kha ang chi kha kan create thiam nan khan kan ti duwa chu ta chon hei red wine kan ti te resveratrol kan ti te saturated fatty acids saturated fat kan ti ang chi zong kan han khil fia ta chu ta kan jir chhuat dak chu friends paradox chuan thil poimo mai min hu chhuatira chu ta min hu chhuatira chu mi hring tan polyphenols an ti chu antioxidants na china resveratrol kan ti tho khalo ni ta ni khang ang chit le Mediterranean diet le exer la khan taksa lo ti risel mai ni
nga resveratrol hian thuak te tan thleng po a tha a chu kan han zir chiang lokanga atop ma in resveratrol hi grape om ani a nitla hian kan an hetia resveratrol hi ei grape a hian oma mo berries kan tiang chi te peanuts ang chi ate hian oma chu antioxidant ania inflammatory ania chun anti cancer properties cancer kan veilaka te pomilo veng the ani chu hei han en taila antioxidants ni chuan cancer laka khan kan timur cell chetur kha alo venga free radicals zial kan zuk te stress atang te zu kan in na satlutu nge na kan tho na satlutu ka changa free radicals ron hom tur kha resveratrol grape wine han lo veng thatadi chuan khateng rang kha lo ni ta hei kan soivek seng lo anga ei heart disease lungdan na kan ti mo tiang chi ta en khan min lo venga hei resveratrol po hian na china kan soi zo chia enge friends paradox kan ti red wine that zia kha anron soi le ta ni chuan thuak tan polo tha mai ni kha hei han chirla resveratrol chuan neuroprotective effect kan ei kan thuak kha veng the ni nge cell damage kan ti timur thalo mo timur chiala kamin veng the ni Alzheimer's disease hei thil theng hil ange upat lama hai hot memory kan loss sa lu tu gang chi laga te pokhan min lo veng theya kan thuak te kan hriat na hei cognitive function kan hriat na te pokha alo veng thata theya chuan cancer anti cancer properties anei boka resveratrol khan poimo mai ni chuan vuntan hrisel na thadeu alo ni boka skin mo kha alo veng thei bokani nge vun ati hrisela enge ni zung ni akan chuaka kan ni zung antiang alpha beta rays kan tiang chi gamma rays te po niang chu ka tiang chi zong ina kan vun kan cell kan timur ti chet ka ang chi kan vun lo tar lo chuar turang chi te po kha alo veng vekani chuan hei arngeng ang chi te ka te po min venga chuan zun thum laka te po min lo veng vekani resveratrol ka china grape wine om kan ti red wine om kan ti ang chi kha grape tui atang om ang chi kha ni ta weight loss nan te po tha chuan ru zom na nei te tan te po a tha vekani kha kan han soi du a re nagina sarkarin wine lampang kha atha zalen mai don sia chuwang chuan wine thadzia kan lo zir chiang lok sa ngai la a in dan doctor te pokan thiam tura ngai ang kalome